Samul phathani som pali ningani kan lo thleng le tareng mai tunruma hian North Korea Russia Ukraine helai rambial buena chungchang hi kan thlur bing dona kan hria tangin North Korea chuan Russia sipai sing khat bor ve lan tira tuna hian Kim Jong Un a sipai te Putin ram chung an tam tal me kani he thil thleng hian khovel sarkar rang ati hlau thongin an ngai ati thalo hle maya helai rambial buena ati so sang hle ni in a hriat boka North Korea sipai te hi Ukraine beiturin Russia sipai kara lo telta se chuan boruak lian taka thlen dona helai Europe ram Russia Ukraine indona chuan Europe ram bial ron kangkai lowang ti a soi theilova chu mai baka US thian South Korea in an elpui ber North Korea hian Putin anen thuthlung an ziata ka wang hian indona le ramdanga tanga beina machon ko nga thodun na khau tak nei turin thodun na nget tak nei turin thuthlung an ziak ta boka chutiang chuan US elpui ber Russia le North Korea te chutuna hian an thongdun ta mup mai hetiang ani awang hian US po hian Polana missile base an bun ve ta Rup Maya Khovel Sawrkar Lian in ep na chu tuna hian a lian chhota hle North Korea sipai te hi Russia an ngei ti nei to chuan an nem nget to a thlenge mozat kalta khan sipai sing khat bor vel North Korea senior staff le general pathum telin Russia hian an lut ti hriat ania Kursk rambial matonga Russia sipai te kar an mek ni in media te chuan an tar langa sipai ton hriat nei lo zir tur tam tak nei te North Korea sipai te hi tuar chhelle torhlel tak taf tak nima se tunlai ral thuam changkang man konga chuan thiamna thuk takan nei lova kumzabi khatna ral thuam tunlai ral thuam changkang tam tak man konga zirtur tam takan nei ani drone sensor le indona hmuna chu tiang en kol dante combined arms warfare trench clearing le long range precision artillery mandan thlengin North Korea sipai te hian ton hriat ro pui tak Russia tang hian la kan du ani Kim Jong Un tan chuan hei hi thil thar ani a Russia nena anin lei chi na tuna anti nge ta ka wang hian Kim Jong Un hian Russia atanga alet le bei sain dona engeng takin nge Putin hi puya huam ti chu zona ani North Korea sipai unit thar te hian ral thuam tel levin Russia an thleng nia report ania chu wangin Russian model mandanan zirdona amai ro chu ral thuam lama chuan harsatna lian thaman nei lova rampani te hian Soviet legacy ral thuam an man angai don ani harsatna thei tur chu Russia sipaya Korean tong mang le North Korea sipaya Russian tong mang anom lova hei hian harsatna asiama command le control lama buaina athlen North Korea hlok na tur kan hria tangin North Korea hi ram rethei an nia ram rethei ni ma se an hruai tu pa ber hian ral thuama a chil tat mai sia an elpui khothlang ram ho laka an din kho chhuwa theina tura a hriat nuclear ral thuam nei chu api le pu atang an veiber ni in chu tuna hian an ti hlotling tange ya amai ro chu an ram mi pui an la rethei hle international sanction rang an lo tuar to a chumi bypass tur chuan black market man tur sum an tla chambok heng zonga hian Russia hian a pui thaya sipai pakhatan dollar sang ni thleng a pe nia soi ani rampani te hian sipai lama inzom na thuk zok tuna hian an nei ta a tun hnaya defense pact an ziaka chumi hnoya chuan ramdanga tanga beina le tiboi tu laka inpuiton turin Kim Jong Un le Vladimir Putin khan thuthlung an ziak ani kha North Korea hian Russia hi 122 mm le 152 mm artillery ammunition engemaw zata pe ni in report a oma Russian multiple rocket artillery system atana mortar round le rocket te po a petel bok North Korea missile mang hian Ukraine laka be pui thlakna Russia chuan lo kalpui to boka heng sipai man ruwa zong quality hi anyam hle a
an ral thuam stock Russia na an man then khat te chu achang phei chuan voinga ka voili te atlol ni a report ani hial Russia hian industrial quality le output ti san nan technical advisor aneya Russia hian tuna hian indona ral thuama mamoa kumni chuang zat indona an kalpui ta ka wang hian Russia po hian ral thuam man tur du khop anei to lo hle hei wang hian a thian ram Iran le North Korea atangin ral thuam engemaw zat ala lut ni a report ani bok engwangin nge Kim Jong Un hian Russia apui ti hi zona ani a North Korea hian space program an tuipui tan hle ni in a hriata chumi tan chuan Russia puina amamo ni a hriata ni satellite le akhal chuana rocket technology lama po North Korea hian Russia puina amamo don ani North Korea hian anei lo thil hu tak tak Russia tang hian ngu anin be seidona tuna kan soita kan sipai sing telte indona muna ton hriat nei lo tun lai ral thuam chang kang tak tak man dan la hrelo le tun lai ral thuam chang kang atakala mang lo pukima sipai te hian indona mola ton hriat tam tak nei turin an ron lut ni a hriat ani bok Russia lok na tur Russia hian arambial Ukrainin Kursk an lak nuwa chumi dawlet tur chuan Donetsk hian sum le ral thuam tam taka seng towa Russia thimlama Ukraine chet na su Russia hian a thunun kim towa Donetsk po mason na an nei chho zela Provox lama po hian in beina halakal zela ni heng zong hi Russia tan chuan mantau takani heng be pui thlak na ranga hian sipai sing red bor vel an thi to in an hliam to ni a chhu tania chu ni khata sipai sang khat jani vel thi anga chhu tani hiala Russia tan po hlo na lian tak ani sipai dalu bel chu Russia mamo ber pakhatania thlatam tak chung be pui thlak ani nuwa sipai tha te chu an chaw to hle bok Russian ho hian engtin nge heng sipai thar te hi an manang tunma a an mani unit manga anti thin angin frontal human wave attack ang te po chu tiang chuan kalpui ani thai boka sipai indo na lama ton hriat nei lo te chu defensive position a an tlara sipai ton hriat nga zok marines le paratroopers training thasok nei te chu Ukraine in Russia ramalak chumi la le tur chuan Russia chuan offensive operation a akal tir don ni a hriat ani bok chumi tan chuan Russia chuan Kursk hian infantry artillery le tank te chu tuna hian a phur khom meka counter offensive thar lian tak kalpuyatin tu atani hei hian indona kalpui dana engtin nge ngong anayang heta hian zona pahnia om thaya pakhatna chuan Kursk Russian operation hlotling tak kalchho puyani chuan engtin nge indona ngong anayang panhina chuan North Korea in chu indona chuan chanvo anei nge rin ani boka chu chuan eng angchi in nge ngong anei chodon Ukraine hian lightning move mangin nipui lai khan Russia chu abeya defender te chu maktak mainan mana rang takin Russia kho pui khuate Kursk rambiala chuan ram engemaw zat an la ani kha Russia chuan du lo chungin Donetsk atangin sipayan son chhuwa pha Pacific Fleet le Russia mun danga unit te mangin Russia chu ein thuam chak le a atopa chuan Ukraine mason nakha anti top le ta ani tuna chuan Russian unit te chu an ron kir le ta a tuna hian sipai singa chuang fe anin buat sei le tamup mup mai Russia hian Ukraine sipai te chu an ram lua Kursk rambiala tang hian an nor chuak hlotling thayani chuan Ukraine hian atopa chuan remna chau lo chu mabak anei lo turangai ani bok chutiang ani chuan Kursk rambiala tanga Russia in Ukraine an chuak thayani chuan Donetsk anin sorbing theidona mason na chak zok an nei pha rin ani bok North Korea chuan tun hai khan Russia nena anin remna comprehensive strategic partnership chu apoma June thla khan he thutlung hi lo ziak to in tunkar bullam khan Kim Jong Un chuan he thutlung hi pomin order aziak veta ani Ukraine hi alunga yem Ukraine na ngai tu ber chu NATO ania Kursk rambiala North Korea sipai thanem takron lut le Russia sipai te chuan engtin nge Ukraine chu an ma chhonanga engtin nge chuan tum Kursk rambiala tang hian an chuak thayangem Russia hian ram dang sipai tam tak indona hian amang ani chuan chu chuan buaina lian tak a thlen theidona
chung zong te chu NATO ram hian an clear tur ani North Korea sipai Russia lut te hi NATO ram hian angai ven tur ani ti chu Ukraine ngai dan le tuna NATO an nor chan ber po ania Kursk ram biala hian Russia le North Korea sipai te le Ukraine sipai te hi in beita tak se NATO le Russia in kara indona akai chuak lawang ti a soi thei ta lawa Russia hian North Korea sipai te hi he indona hian a hruai lut thei dona tuna hian North Korea sipai sing khat bor vel chau Russia lama hian omma se indona an lut tak ani chuan North Korea sipai maktadu ai te lan ron tle lut lawang ti po soi thei ani ta lawani tuna chuan President elect Donald Trump kai hruai United States administration thar hian engtin nge ma ala kang ti hi mi pui ngai ven ani a Trump chuan he boina hi tipun lun lawa inrem na lam hoi atuma chutiang tur chuan a campaign la ya tang to kha na lo au to ani chutianga borok sang taka om chho tak me ka chuan United States chuan Poland marlama missile based thar a hong don ta hei hi Kremlin chuan US sipai infrastructure chu aramri nei zoka hei hi Kremlin chuan US sipai infrastructure te Russia ramri nei taka son tumna le NATO ina Russia nepna thar ni in angai Baltic tuipui kama Redzikowo khopuya inrim nia dan anga hontur base lian ber hi hunrei taka tanga lo din to le lo buat sei to khania he base atang hian Russian enclave Kaliningrad chu KM zan hi somnga borvel chawani Kremlin thupuang tu Dmitry Peskov chuan nimin khan Russia chuan hemi chan na atan hian malak na lian tak akal pui don ni na soi ve thunga mase chu eng ange ani don a soi chiang lo Russian State TASS News Agency chuan hei hian rampan hi te inkara borok tang taka siam thei ni in a soi bok trama in payem helai Poland marlam US hina missile base an din na Redzikowo base hi NATO missile sil zau zo kani dona Aegis Assault tia hriat ania sipai pol chuan short to intermediate range ballistic missile dang heta po hian bun antum sil element poimo dang te chu Romania amun panhina siam ani dona Spain longchol na mun rota om US Navy destroyer te le Turkiya Kursk khopuya early warning radar te po helai base hian a mangtang kai thei don bokani NATO chuan helai mun hi inven na atan chau ani thu apuang sipai thu nei tu te chuan Reuters News Agency an hril danin Poland system hi Middle East atanga ka chua missile laka chau man thei ani thu le Russia atanga projectile ka chua te man thei na tur kong thlak dang lamangai don tin na soi hei hi kalphung boi thlak takania policy thlak dang lam angai thu an soi bok Poland's Defense Minister Władysław Kasiel-Kamyns chuan sil siam na tur huamchin ti zawangai thu soin hei hi Warsaw chuan NATO le US nen a soi ho don tia soi heti la hian US Secretary of State Antony Blinken chuan NATO European Union le Ukraine official te a koma Donald Trump a hoi thau sa akir le ma in Ukraine thlop na ti pundan tur chungchang an soi Donald Trump hian nakin loka NATO ina Ukraine ta na tranpuina tam tham taka pek tur ati khot lai nemo ati sukuk thei an hlau ani US chuan Ukraine ta na kan ti zong hi Trump hian a thlop chhun zom kan be saya hei hi Russia beina laka hian ataka invent theina na tangkai dona chu kan kaldana ni ti in Blinken chuan NATO headquarters a thuthar the dar tu te a hril Donald Trump hian President Joe Biden administration chu Ukraine hena tranpuina dollar tluk le ding on som tam taka peka wangin a lo soi sel towa buaina hi rang taka ti top Trump chuan a tiam boka engtin nge atiang ti ero soilo Ukraine International Baker te chuan khovel sarkar rang Ukraine thlop tu te chuan man mo taka inrem na siamani chuan Russia President Vladimir Putin atan a thaber dona Vladimir Putin atan chaw hlok na tur ni in an ngai bok ole helai rambial Khaw Chhak indona Russia Ukraine indona hi angai nom chhotel tel ni in a hriata a boro kan kai le a kai hnoi atam tel boka kan hriata ngin North Korea sipai te tuna Russia rama an lut tameka hei hian borok lian tak asiam chho meka ni khovel ram lian in ep na borok ati tang sau boka chutiang te chu helai borok omdan ani meka ni
engponi se tun trum chu Israel lam kan puang talova tam te kan omani chuan tlai lama thu thar zok Israel in do na thu thar te thu thar dang te nen kan ngai chang le don nia